Tuntruma kan ron ti chua tur chu Pakistani TV series en hlozet mai anchor chhuana inlet ling hlau Nula le tlangval te inhmangaihna thon thu Deewangi kha ania anin kar thu hi achingchi vetin angai nom dangdai hle maya mitam tak chuan Pakistan lem chan thon thungai nom berani anti hial nge ni billionaire pakhat hi avoi khat nan basa chuang ve nge ya heta hian bus attendant nula mel thatak zuna awayang ti a in ring hau lo amel thatna mai baka basa mi pachuang ve te chainom na na achan le dan vel te chuan a hne riau maya nilinga aliam nu thleng po chon angai tuana alalwa khatlatani nagini hi atiad line anu in alo boral san to a apala chon an una wakal sanin me chedango san tai bokani anlo upat nuwa alaizon nu in pasal nei pon azui zel lo thei silawa alaizon nu mauna te tan chuan noksakatling to viawani nima sela mi si rabe chhowe in lekha po zirsang lo ma se atumru na wang chuan bus attendant na chu amu ve hlok maya taima taka thokin alaizon nu mauna te ina chuan a hlo chu apelut ta china ni politics lama thil ti thei tak le million tak fa pane chun sultana kar chu airport a pandala ma chhelawin basa chuan pha a heta tangcha hian alom chulaya bus attendant zuna chuan a waitak ni Nageen chuan ama chainom na tu chu tongkam khatak chuan chang le tin ati dan vel chuan sultana chu a hip ngei mai nima chela chuba chunga chuan sultana chu Nageen tan chuan passenger na ran ve mai ani a midanga enda nen chuan adang lambi khau lo hetia a enshan lo na takte hian aduna ati zwal tu ni in ala shele zel masila sultan hian hemi che hi du vya ma se aduna atilang theikat lo achan po apate chuan afanu chu nupuya nei turin alo ro man sak vek to sia chung nai takte po anin nei tirtlat mai chin hi chu keini tan chuan sha thiama har chin te a engpo chuni se sultan hian Pakistan a hian company tam tak nein a house thokhat le a apate po hian a house na man changkai tumin politics lama inka chawatum ni om takani amma ero chu sultan hian apate ruwa man na chu apom haulova apate control kwal mai theya omatum lobok ifa pa ang chuamin ngai ro ma se engtik lai ma in imak pa kani ngai lowang ati khum deu saka anu le pa te inkar chalo hian nupui nei po ati chak lo zo ve kani apate fonu chuan sultan hidu viawin a chil viaw ma se sultan hian anar fi thachak zela ma se heti anol na wang hian boina lian taka a in nuk lut don ti a she haulo aba chuana attendant chu theihngil tumin nalama chuan ariru a han sorbing vela ma se eng angpon theihngil tum se a thei ta tlat lo ama muchak chuan ba chu a kha tokin a phar ta hiala Nageen na thoklai vel han clear dau chu atan anuam ri tlat ma se a han ngai to chianga hetianga nula mel thale mani in ring tok takhi bus attendant mai me tan chuan awi riawin a she ta tlat mai le thakhat vel zin zon a hela hel nuwa a hwai sen na som khomin a secretary ni tur chuan a som ta Sharma ni nimasela Nageen chuan a som na chu alo ngai thu tak sak ngam tlat lo a chan chu bus attendant na a tho achang hian hetianga tongkam tha a thlem tu le chainom na tu atong hnim to lut tuk tlat ani sultana business card chu paisak te pa chuan miron nai to hlek su thina nar ta dai maya asom tu pa ta chuan a huat thala khopang le mase rin lo takin sultan chuan huat chu soilo angai na tu tat mai ni ama mu na chuan basa seat zong te chu abuk 5 ek she ta haulo Nageen chuan lo be thadu lovin passenger na ran anglek chuan la treat ma se amela mu ringot po chuan a hlim phatlat Nageen chu tlangval hausa le thil ti thei takin angai zong ti a chanu in a sha chuan du ve mai turin thuro na pe a chanu in ngai zong tu mu ve chun la chu tlangval that che tak ni in sultan nen hi chuan anin hen lo kher mai amero chu Nageen hian a chanu thuron chu apom zong ani haulova keni ang mi rethei te chu pa house tak nu pui po ni maila kandin muna in thlak danglam tak the chong lawang ati ve tlatani ni e sultana in fiam na mai ni theina chena tlat atu kalo ni chuan a chanu chu ama her reng tu nen chuan an lo in mu a ami pa zo kin tlan bo puya a som ta tlat chu du lowin anin hau chiam mai ani chuta police ka ko main kal bo ro
tia avota ka wang chuan Nagini chanu chu ami pa chuan accident a le ta fak maya thi chonga le dringin a kalsan mak zui Naginin avak mu chuan a rap nge mai an chanchin chu chanchin thara an puang ta dur dura Sultan an asheve cha chu Nagini kha emotin a hlau tho nge mai angai twa luata magda dwai telman hudi lan siam lai mek chu kalsan vatin amuna avatlan phei ta ngala Vane tlak tak maya a me chedu em Nagini alo ni lau chu a tho huai thei hialani a dan vel chu ama ngai zong em tu akazin chuan lo she thiamin a assistant chu thamin tu me chiangi a boy pui em ti she tur chuan thu a peta hialni thu thar la khom tu te chuan thu chu koi herin kha acid wanga thi nula kha dem zong in thu an chwa vak vaka a chung te tan po chuan a mol pho thlak nge mai hi Nagini hian ngai thiam theilovin TV show pakhata chuan thudik chu apang zar ta ni mase anram le nam mu dana chuan Nagini TV in lan ta hi amol phothlak em a chen pui te phe chuan an ngai theilo zol le masela ama duru tu sultan a chuan a huai sen na chu alo ngai sang thung viau maya an in lama chuan sultan chu vatlan phein a chuan zia le angai san zia te chu avashil atum ta ni mase Nagini chuan alo bedu haulo in chunga lu sanin ati tur te chu ati san dai maya sultan chuan a phone a call ngatin alo chu amma chu ho atum lo thuwa shil vengat asoi ange in darkar somaliam nu po chuan sultan chu Nagini te in ko ta chuan alla oma ro tam tham tak alo sur po chuan adin na ngai ala ding reng tlat Nagini chuan tukvera tang chuan bi dekin akhongai ve ta hle maya sultanan alo ko le po chuan thattakin alo chang to ni mase sultanan adu zia le in sui zoma du zia te chu shil mase Nagini chuan ala narlat kantin muna in thlau mai ke ai phu zok tu che nei zok ro alo ti dam dia ai mai ni amai ro chu sultan hian be don san me la tum lo bur maya zing khowar thleng ngagin Nagini nakal tur te chu alo ko ding mul mala adu za shira tum luata min nei chuan i khosaka kang ok do na sin te a han ti thol mase atung kam hian Nagini chu ati thin ur sautlat i khongai na po kha ka mamo lo pui ka mamo khun po lo thleng se nang kher chu ka pun lawang che alo ti le jek ina a hon nu chuan sultan chuan ro ado wang chuan a khwa sikhiala api ne na chuan a me chu du em chung chang te chu shilin ne du thu te chu han shil ve api chuan chu tiang mi thei fa atu paina du tlat me chu makti ru viau ma se alo soi cha sak lem lova in than hi zo phot se kan rel fil do nia ti in a ne mani mase sultan a hian Nagini adu zia ti lan nan in than chu angak zo teu lo ni tin me chu pangpar le thil pek rang avathon ta china Nagini la chuan alo hot tu le moti mai tur hian athil pek don te chu apai mak zel mai ni khat phe chu athin rim lu tuk chuan sultan a chu va kolin ithil min pek te kam mo lo avati khum maka chutia a me chidu em in adu le thei thlot lova chuan sultan chu in control zo ta lo Nagini ne na chuan mangai dangi nei ni mo ti ten ava pu ringota Nagini la chuan an lo hongang mai mangai kan nei le nei lawa lo bai su ka du lo che ni tup mai ati ta thaka chuta sultan ti ngai na shilo chuan Nagini chu zung buna bun lui tir ta chot mai Nagini chuan a maya takaron beng chor an che dan vel chuan an bulami te mit chula in an ron en ta thupa chuta sultan a thinrim laklo chuan abul nai ding chu thinrim shi khlang nan a han mang te roka ati fu lo nge mai mi pui chuan ron bo zuin sultan chu an ron khoi ron trip heng zong hi assistant chuan video lo la in akazin ne na thuna ta na lo la da thazui bas manager chuan ron chan lo phe se chu sultan kha an na kho pangle in chunga an lo nu chuan thil thleng vel chu internet ati dar sak lo ram tur chuan a han nge na manager po chuan lungai su ti na lo nem ngal Nagini po chu manager chuan kowin a hau bora sultan ateng in an ngai zong du chen ni chuan lom takin pom ve mai ta che atia mase Nagini chuan adu lo chung in nor lui tira tum hau lo thiam lo ka nei ka shelo idu le kan na chang po hiamin ban mai ro alo ti let maka sultan chuan an na changa ban tir lo turin lo cha lo se chu an in ban chiang khopang tundin muna chuan sultan chu atlomin ne pa in ti kher mai ani ang company lian CEO meu kha bus attendant mai in amaya bengin mipuin an la soi sa zui kha ania atan chuan amwal pho thlak ti hian ashil zo me ulo api chuan ron thlemlung oi tumin khatyang me chia angte kha chu an tam lu tuk thengil tum zok ro aron ti vea mase olsam taka thengil thei chu arin omlo Nagini khan inhmangaihna anol sak mai ba ka mi zong ma atimol photlat sia
lelama sultan ka zin chuan thil thlen dan chu video kal tang chuan alo mu ve a mei chedang a mangai wanga sultan a che du dan vel chu a thik nge mai a mei chia la chu khosa niam tak alani zui an khosak mil pui de chungai zong tlat se ala sha thiam thei deuh mana ama la chu adu thei der box si lo thik thu wa chuan sultan ala ka phuba lak nge chu tum ta a atu galo ni chuan sultan a che dan vel lan na video chu chanchin thara adar da chuai mai chung ko om thei taka tanga lo tur chuak sultan a chu mei che za lo tak angin athang ta mi pui nol pui ngai dan po ain ang lo hlom nge mai chen kha chuan apate chu demin ma ni tu pa po thunun tha thei lo chuan engtin nge rama kai shoi theyang ti te chuan an lo sui nak naka a campaign na tura po chuan a chana that lo pha hial don tlat mai heng an boina neu wang hian apate chu tal boin a bp te chu asan pha na sa hle a ama sultan ange po chu mi pui hwa dron ni ta in akal na apyanga chu mi puin an zim hut ring mai ni chu tianga ni ta ka chuan sultan a thinlung chu a mangai na po huatnaa in ron thlak zo ta a phuba lak chang na chu anei pha tran ta apate mil ma te la chuan a video chu in ti hlim nan ta kan mangi moti mai turin an en non ang tluta mi pui ti thin urzwal zel nan le vot mu tamna turin video chu an mang tangkai thiam ta em mai boxi sultan te chung kwa chon an chiat pha te apate chuan sultan a chu a adwang chuan hawin nagini chu an mel ma te tir aniang ti hialina shila kha video po kha ama ti leak out bak ani lawang ti na po hialani apate chuan nagini chu a hoviau bokaniang wati hlum hal mai chu adu hiala ma se che ta lak ma chuan an in le avel te chu mi pui chuan ron hwal tuawin an chung kwa chu an ron tong to vak mai apate ti ngai na shilo chuan in soifianan press conference a ko ngal chung top mai ni press conference na chuan an chunga thil thleng zong te chu an mel ma te thil ti vek ani ti chuan a puang zar ta a mi puin an dem na le an be ron na zong a soila chuan nagini chu alo in thiam lo nge mai tu ma ti na atum buai haulawa sultan kha no bawa tumani mai si a sultan pate chu mi puin an la be ron reng awa chuan ama nge chuan nagini chu avakol ta ma se mi pui ma ngai dam min di langai ania avati chuan ka thiam lo inge om engwangi nge ngai dam ka dil ngo tang chu ti in nagini chuan alo chang mak mai si sultana pate thin rim lutuk chuan atupa chu a haule shep ringot sultana chuan lo changin me chenaral ve mai ania politics kan boy pha nei aron she thiam phak don lo she thiam sham ro alo tiwata an thu soi chu nagini chuan phone atang chuan alo she phafeka sultanan athlawa a hau ve na te chu a she thiam ta a chanu chuan amangai em che hi mangai tak lo che sela I chanu ang khan I omna a rei tong alo ti ve sik boknen nagini ril ru chu adang lam chen ta sultanan engtin ma atin na lo chungin an chung kwa chu boina an hnuk lut vak mai chu ani si a in thiam lo na chuan a khat to viau mai ni ti chuan aril ru chu siamin atuk lama chuan thomnu dum veka in thuamin a mai po chu hlia khu a sultan office a chuan vakalin ngai dam chu avadil ta ni e mi padang anga meichia te tinom na du tur angin sultan hi alongai kha ania mase mi padangin meichia te an en ang mai mei chuan a en lo ti achiang a maya bengin mi puitam tak ma ati mol phowang te khan ku suin ngai dam dil ta a mase hetia voi khat ngai dam indil ringot hian an chung ko mol phow tho na zong tele sultan a ril runa te chu abo diak theidon emni sultan chu rei taka in ngai to nuwa chuan nagini chu avva bele ta kanu pui ni la heng kan boina zong hi a fel vek karing ati ta pheu mai nagini chuan alo pom lo lutuga tlan san maka tum hial mase sultan chuan ka voi khat muna chunga ka achilinia kadam chungin ka kyanga om turin ka du bok che ati ta a min mangai lowin min dein tu lo mala ka mangai na che hi chu adai to ngai lowang ati le ngai mai atong kam thlum tak chu nagini ta chuan angai nom viau ma se sultan hi a chiat chan mi ani tat lova sultan an apmangai angin engtin nge apmangai le thei te lulang hei hi she thiamin sultan chuan zungbun chu apele ngata in ngai tuana huna peta hetiang khopa du le mangai tu chu nagini po hian aza in angai to zui lo thei bik lova a thin lung hung na bangsang tak po chu achim tan ta atet lai changa mi chuang anga alo selen na kara mangai tu dik taka ton voi khatna ani hial mai a thopui nula chuan iwane na ihum thiam lo palange alo ti ve sik boknen sultana somna chu apom ta ne nima selanu le pa kar po omlo me chere thei ta kani na laya sultana laka chona in sit viau maya
adin munte soin ke angte chumin mangai reng thei do nem ni ti a azo chuan sultan chuan ilo chor chhuwa dan le itun din hmuna ka boilo ka me che mu to zong zonga kalangai hluper sia I inrin tok na le I hwai sen na te hian ka thin lunga hne tla talom ti in lo chang ani ti chuan pa ngai takin a in ngai zong chhota a sultan chuan adua din alane phak ngai lo thil po aleina sange mai nakina chuan sultan chuan abial nu chu api nen in me shat na te ane tir ve ta a api chuan nagine chu fel ati in alo dua thiam khop maya an chung ko ro thil in thla chhong zel te singa mi bracelet chu abun tir hialani api chuan abial nu chu welcome chovya ma se sultan an hena chuan ipatena pompui chikaring tlatlo ati a achan chu andin muna in thak mai ba ka ama in heme che hian an chung kwa chu alo ti mol pho ship to si ni amai ro chu sultan hian amai bertan chuan tu po ma chuna huam tlat to si chu chu lo da thari taila a shim shim thuwa nagin hian anin kar hi a oi lo le rum rum china entika emo chuan sultan hian akal san le mai ring tlatani he arin dan hi thai che turin sultan chuan anin nei huna an chen na tur in chu a mu tir hiala engtika ma ka kalsan lawang che tia tiam non le in factory le a business share tur te po chu ada shang thlapani athil ti saka te hian nagini chu alom ve viawa mase sultan hena chuan nangka nei che chuan na to viawa lom adi thunga kara lo liam me chuan sultan chu nagini te na chuan thil pek tam tham tak nen aron lang hlol meya nagini ne na inhwal na pa ngai nei turin aron in ba sai ni nagini lai zon nu pasal chon lo welcome in a chen omte po chuan makan ti hlom viaw maya mase in chunga thlen chuan nagini lai zon nu chuan kan rethei si a nangni angmi hausa ni na in sui zom chu boina atam mai mai lawang mo alo ti a shim shima in hwalna nei tur chuan I chungte dang an lo vakal ve lo ve ti in alo zot boka sultan chuan thata ka changin ni e kanu le pa de chuan min boral san to a kapila kal chuak chi ani to boxi lawa alo ti ve wata apate po som turin anin kara fu chi alo thu a soi bokani ti chuan nagini unaw nu hne na chuan nagini chu thata ka enkol tiamin adule mamo zong zong ati sak vector thu te chu asoita a atopa topa chuan anin befel theita masela heta tang che hian nagini shing nun chu van doina hlerin atlak buak don ti an sha si lo ani nei ni ma atang chuan lom chenin nagini po amoin ahlim hle maya zaile lamin ani nei na tur chu lomin an zimur mur mai sultan chuan phone atanga lo bia in atuklam ama chei turin makeup artist thaber byak thuron shila anupui tur chu a in chei huna muma sakber achak thute aron shil velani an pani chuan an phur to hle ti an omdana shat le mase lelama sultana ka zin chu alo hlim the hau lo tlat anu hne na chuan vuin dagini chu that mai ro ti in alo ngen hial anu chuan afanu in control thei lo lut tuk chu hawin amma a video itili kaut wanga ipa a boy pha siam kha ishi to na nge ti in a how ship chuta an thu soi chu apa chon lo ship hata ama fanu nge buaina thanin a campaign na zong zong te chu omze omlovin a thamral tir ti a sha chuan a sange mai a fanu chu a maya beng popin a no chuak ngal sultan ate in nei ni chu lo thlengin nagini po chu in pe to viaw mase mo shwai tur motora alu chia chu a mel sha lo hian rum takin alo mel tlat chuta a inrin ma in a moi chu hnunglama tang chuan an ron hup ta thuta jailawa ni kho shelovina omta pindan rok pakhata chuan shwai tangin an khung ta mak mai le dark car aliam po chuan monu mel reng alo lang thei ta hau lo a u naw nu pasal chuan a makeup artist chu chanjina bazo twata mase ani chuan an chei zo na rei to thule motor pakhata alu thu chu alo shil mai si a amang ang chuan sultan chu va ko le in nagini chu alam to em ti awazot le a ani po chuan ai ti lo changin alam mu lo shim shim thu in lo chang le boxi chuta anmang ang chuan police ne na thlen mai chu an rel ta a tin sultan chuan media te shat kha ka du me alo nia ti na cha thlap bok sultan te ina chuan in nei na ron mang tur te chu an ron kal khom tup tup to mai si a heng ho zinga hian nagini pa po chu aron lang ve hlol boka ani hian nagini chanchin chu lo she ve in mi hausa anei don ti a sha da wangin ron tlona tum ve ni ome mase amonu ber nagini chu abotlat mai si police te chuan cctv te an han en chuan nagini chu motor pakhata alon lai chu an munge ya ti luina ni oma al lo wang chuan aru ka angai zong nen an tlan bo ni tura sultan chuan aring ta hial ni
lelama Nagini chu lo har chhuak ve tu in a om dan te nuai chu a hre thiam lo hle a pasal ne ni tur ber khera mi in an kidnap tamai chu angaina a hre lo hle ama kidnap tu te hna chuan za ngai na dilin chwa zalen mai tur chuan dil eng angma se chu an tum hau bok si lo monu about ti thom in lama mi ten an lo sha chuan mi padang nen atlan bo ta a an ngai ngal me alhom maya apa nu pui chuan demna thuron chak chuak ma saperin apa chuan aron chhun zom zat alo kho khuna po rekhlum lo loi lani mai min timual pholu tuk ati tak tun tu na chuan alai zon nu thin rim chu apwa ke ve ta kan ma mo lai zen mi sedang min sana mi hausa anei don ti ishat wang chawani khatuna poi lokal ti in apa te nu pa chu an chuak ngal mak Nagini chunga chuan thil thalo tak a thleng ni a hria da wang chuan a pasal hna chuan ba zon pui turin angena mase ani po hian midang nen an tlan bo ti CCTV a lang renga lom alo ti ve tlat boxi tinge tu po hian ka unaw nu hi an pu chia tlat le ti in a indom kun tlok tlok top me ni chumi zan chuan sultan chu avakol zan khwa thaka sultan chuan lo chang du mai lawin a to pa chuan jinglama a lo chang ve Sharma ni ti chuan Nagini thlawang hawin sultan hne na chuan Nagini chu zon pui turin awangena chuti mai atlan bo chu arin lo thuwa soin a hmangai chia midanga nei san chi ka ring lo awati thlot amai ro chu sultan hian aring zo to tlat lo CCTV atangin mi motora alon lut lai a muchiang ematin ni khatyang mi bum mang khalo le tle ma se ka hmangai nei a phu to lo alo ti san mak ruk bo ani atangani ni lai aliam me chuan Nagini po a chaw zo ta khongai na dilin chwa zalen mai tur chuan a dil le china in ma mo za chu sultan an ape mai ang cheu ati po chuan sum kan du lo tin amaru bo tu chuan a chang mau si chuta aron pan nai shwaw shwawin Nagini chu a khoi tanta ti chuan a bawa tanga di thumna chuan motora tangin Nagini chu anron shwai chuak tan dola an veng kot kaya chuan mi a ang mai in muang chang chuan a pen chat chat mai ama lo mutu tela chuan lo dewin an lo soi che chiam chiama an veng ti ming che tu ti te hialin an kawani alai zon nu chuan ron mu ve watin in chung lama chuan a kai luta ma se in chung lama chuan alai zon nu mo na te chuan an lo chil ron le ship ataksa alo chaw to bok nen an tong kam na tak tak te chu azo ta lo ni khoshi lo chuan na tlu ta topa a u chuan ngai ven watin doctor ko sak ngalani nakina chuan alo har ve ta a u chuan she tak chung hian mi inan khoi chha che emni ti ina han zota Nagini chuan ai khoi chelo ti ina lo chang lo khamini khan miswal pakhat khan khoi chha da han tum yala ma se a chan pa chuan ron tangin kan client in khoi chat lo tura ti kha aron ti zeu tlat chu Nagini chuan shekarin sultanat ne na shil chu han tuma ma se a u chuan thil om zia shilin sultan chuan an in kara po chawek thu chu a shilta Nagini chuan pom har awati tak a u thu soi chu adik tak tak em ti sha na sultan chu awakol ngata ma se sultan chuan alo an khum ship mai nang ang mi rethei de chu in mi zia po bol hlo ni hi ti hialin alo tong khum si Nagini thian lung chu ke somvek ang mai hian ana wong mai adam chunga hmangai tiam tu khan hetiang hian ati tamai hi angai thiam theilawani ma se mi lu tak ani nangin Nagini chuan tlom mai tum hau lo sultana office a chuan vakal ngatin awa in soifia tavika ma se sultan chuan karwa man na fika ni kha alo ti tamai amaya abena wangle achung te thlenga ati mol phowa wang khan phuba lak do na thinlunga lo podai to a apate ne na anin biak lai po khan arin the nan athlawang kha alo haudir velani ka du wang che in ka chung te nen kan in hau pha nang chuan min bengit min ti mol pho si ti khan mol pho shi om zia chu ishe thiam to em ati ta char mai Nagini chuan a oi theilo hial chuta sultan chuan azung bun chu phi thlak sakin min phu reng hian in sha em moni le ala ti zui hetiang em a in musit na hin Nagini hian ala ton ngai lawo wangin na ati ngai kher maya amai ro chu hetiang mai maya mi ti nom na ni tur chuan a in phal thei tlat lo ti dan ngai to in sultan a pi hne na chuan a puina avadil ta topa sultan a pi chuan a lo khongai ve viau mase mani tu te chunga tu in nge thil thalo ti du te lulang chuta anin belai chu sultan chuan ron mu fu in Nagini chu aron vau ta shepa mase Nagini chu me che doi zep ta kani haulo sultan a chu kai ding in indo na chu itran ta ati khum sak mai atu ko lo ni chuan sultan a chet lak dan vel chu Nagini chuan press club pa puan zara tum tarana
Mase politician tu pa nge chuan alo pen khat le ta tlat mai amel chu thalak duk dak lo tak taka editin ti viral alo vo le tlat tin Nageen in ti mol phawa tum chuan lo khap bet turin alai zon nu pasal chu sum tam takin alo tham sa vek bok chu mai ba ka anena hian in soi thiamin Nageen khan kammangai na ticket che in min ti mol phawani kha alo ti maka a u pasal la hian a chen pui a chuan mi dang dei thu sui kha alo oi vei mak bok si hetiang ani awang hian Nageen chuan chet lak ngai na a shetalo sum nga le thil ti thei tak telaka chuan ani ve mai hian engma ti thei ani to tlatlo Sultana chet lak dan hi api ngei po hian a u chuak mama ati ru ve viawa atu pa chu thiam taka bia in Nageen ni na ngai dam dil tur chuan a shil ve hial mase Sultan chuan Nageen khan kachunga thil ati swal ma salom ati tlat si atan chuan mangai na ain ming thatna hlu zawng ni in alang amai ro chu Nageen laka ne na chu chang angin lang ma se awam chu anwam tak tak thei tlatlo a thin lung khawang chuan a mei che mangai ber ati nat mai ba ka ama le ama po a invo chetel tlatani adin mun chu rem chang lo lak tumin a patela chuan a fanu chu nupuya nei mai turin alo thlem sika itet lai changa ke enkol selen che kham in ru let nan ka fanu hi nei ngai ati mau mai dulovia ma se ama in apate tan mol phona an lo thlen vel to box hi nen a thu chu a oi lo ngam to lo ye chuan apate fanu nen chuan anin nei ta ma se anin nei zana po chuan mo pa ber chu arui tlat mai a thian pa chuan ron hawin Nageen rilu iti nat sakha ila in chirang mole atia ma se Sultan chu a in ti lu lui tlat enga ma ka ngai lo ti in afin fianan Nageen chu voice message vethonin ka huwa che awatiringota Nageen chuan hetiang mi palaka thinlung alo hlan man kha mola in ti hle Sultan chu a thian pa chuan in ti har tura shil nu in an khum lama chuan awashwai pheita a khuma anu pui thar lo om chu Nageen moti in a mangai zia chu a shil ta chiam mai mase anu pui thar nui mel chuan engki maron thlak dang lam vek Nageen ni lovin akazin lek chu alo ni si Nageen po chuan Sultan chu hovio ma se nupui dang ne san meu chuan ana ve hle maya a u chuan theng hil tura lo norin ani ang mi paril ru chelut tu khanat nan mang reng su ti in ti pau khau zorin alo fui bokani Nageen u pasal chuan an chung kwa chunun bul chan that pui turin khodanga apem pui ta daya mase a inthar le chu Sultan an atham na poisa khan alo le ti Nageen chuan a she chuak ta tlat mai a thiam chan na thubo na sum nge ya le in chunga chen chu adu ta haulo masela a u chuan chuak lo tur ngenin a chuak ani chuan in ti hluma hi la vo ta si a atan chuan lung oi lo chunga om lu yangai ta ni ale lama Sultan chu anupui thar kya nga chuan a hlim lo hle maya anupui la chuan hote te a bo boy pe ro pui mai si aning ngoi chu ani bere chuta chapa achung te la chuan a hna kal san ri in thani tal anupui chu honeymoon man pui turin an lo tur sek sui a hlim lo zia chu api chuan muthiamin in nei fel to a ani turang in ni fel vek to imo phur na hlen ro ti ina fui ve so sowa mase Sultan chuan anupui chu amil thei thlot lo ani e a puitling lo si a khir si nangma ni wang chaw nei ka ni hi ti ina chang le ta heta athu soi hi anupui chuan lo shepa in aron thin rim na sa ve khir mai Nageen kha ilanga yam ni ti in ngei om tak chuan aron tong khum ta vela chu vele Sultan chuan beng her sokin a min kha voi khat po lamri to sung je ti ina kal san le mak Nageen la chu a u pasal chuan bungrua angle ka ngain pasal nei tir ve phe da lo tuma biswal pola tel chin pakhat nen chuan in rem tir tumin ma alo lana samai a pasal tura arwat telam la chuan Nageen chu langsar takaron muniam ngal ringotin nang ang mi ruk bau nu puyetan kan la nei du che hilom fiaro ti te chuan an tongkum ngal por ringotani ama u nge po chuan maktak mein athlawang chu a hausak lem lowa biswal zinga tel chin po ni se i thlak danglam thei mang ti in ala fui sau zui Nageen chu arugena trap fai ta ringot mai ni amai ro chu mizan chuan a u chuan thil om zia dik tak chu a shiveta a pasal chuan Nageen chu miswal hne na chuan sum tam tham takin alo shal zok chu alo ni reng mai pasal nei tir atumi mo ati lain do ta lo shil lek chu ni in anaw chu miswal kuta a om chuan anti du da anga anun na hialin ator pha thei ti shethiamin anaw chu a chan lo thei da lo tlan bo tir dan ngai tuang halin zingkara chuan anaw chu poisa pe a pasalin a shiat puilo anu te in omna chu shilin panwang tur chuan thuro na pe a engtiang point inun chu har sama se thei top chhuat la tang che ti in ashila unaw in mangai takte chu anin chendon ta
engtika ngi anin mule don ti po shilawin an in kalsan chu angai tat si masila nagini a in siam sok sok lai chuan ama leitu mi swal chu aron kal tatlat mai nagini chuan chuan lam han siam ve ma se apindana chuan ron lu chilin ron khoi atum tanghal mai si atnung lama a khoi fu ma sakper chuan mi swal chu aluwa a chuta vak maya mi swal chu tlu in alu tang chuan thi sena chuak ngal bok nagini hlaulut tuk chu thlan chingalin rail station nam chu apan ngala Lahore kalna tur ticket chu katin a phili boy le masi akal pa chuan mi pakhat harun ti mingpu nen chuan anin supal hlo mai nagini mel thatna chuan haruna thinlung chu a hne le ngal chut ni in alang biak chhun zoma chak eng wan chuan ka khup ka tina tlat mai han ti kwal vela mase nagini chuan enga ma ngai lovina kalsan lui mak in lama a u lo ho chuan mi sol pa chhuata lo le drink chu aron mu ve ta a anaw chunga rong taka chet alo tum ti sha phe chuan a lau thong zual ngei mai nagini chu kol ngalin helai hmuna hian lo kirle tum hau sung che engkim ka lo ching fel vek mayang ti na washila mase up phone manglai chu apasal chon aron man chiang na samai si phone chu chu sakin iwa khluk pa hi athi ani wai chon inun na khana tur ve do na nia ti in nagini chu aron wangal chumi nu chuan anupui chu kuthlak vok vakin anaw umna chu azota ani la hian asoi du der lo lelama nagini phone manglai chu harun chuan lo ngai thave rengin henu hi an ina changin atlan bo ni mo ti in ngai dana nei ta a thingpui no chu pe in nagini chu ti hlim sha ma lo tum ve ni mase nagini hi hlau thona hli ro khadani to wan chuan tu ma ring ngam to thlat lo amai ro chu mak tak mai rela an ticket ka chu alo in nai ngang mai an thut dun nge chu angai le tlat nagini hian enga ma ngai du lovin a ompa ngai in omreng ma se harun hi chuan kong tluana ti hlim tumin ambe seu seu renga nagini tani ro zong in thla da na chi ani si lo nagina chuan an kalna tur mun po thleng ve in nagini chuan taxi pakhathi alo phar ve a taxi driver ne na chuan anute address in zia na lekha chu pe in chulai mun in shwai tir chu alo tuma ma se taxi driver chu mi khwal nula ani ti a shethiam ta tat mai a chian pa nen chuan din nai tial tialin nagini chunga chuan thil thalo ti an tum ti an mela chuan a shet veo to nagini din mun chu a thadon tlat lo ma se vane thak takin harun chu anom na tanga hla lo te chuan alo om lawa nagin boina atok ti ron shethiamin aron chan watani ani hian a taxi chuan a tura chuan thutlu tirin akal na tur te chu azota ma se nagini chuan anu te address in ziana lekha kha taxi driver ko ta alo hlan chong dei mai si ala let ngam to box si lo chutiang ani noi wan chuan harun chuan alaina ta hlea kan ina lo lut phut mai ro ti in anin lama chuan a shwai ho ta tok mai ni harun te na chuan nagini chu an lo duatin an lo khongai lom hlea harun a farnu chuan amut na tur te ko mu in nagini po chu angai angam ve ta arin lo ang takin harun hi mi fel tak alo ni reng ni in alang bok atuk lama chuan harun a puina in anu te in chu an zong mu thei ta Sharma ma se anu te chuan a chanchin te chu an lo shat ve wangin an lo en tleu le ngal ringot mai amai ro chu tongkam che tak tak chak chwa khum ma se nagini chuan angai thla thang to lu tuklat riruti natna la man po atum to lem lawani arya na tam pin dan thim tak chu ko mu in khumpa ngai empo an pe phal lawa nagini chu phun noi lem lo a chan to ka lung oi tumin malam pan zela tum zo kani a u chu chanchin shilin a han kol ve a u chu apasalin khut alo thlak na sa ti hairwala ni lo ma se harsat na kara in fui zelin engpo tok se thei top chwa zel tur chuan an in cha a omna hian nagin hian engkim thokin a ha thei hle maya ma se a thei to pa chwa chung po hian a chung te chu atilom zo lo ani bere an e ang po etir ve phal lovin thil hote ti an haw reng zela chial ho ipon adin mun hi a hniam ani bere nagini chuan hetianga omreng chu ning ta dewin na azong tanta a ma se a zirchin an hiama wang chuan atling lo zel mai si amai ro chu beidong lova azon chun zom zel ta ka chuan media company pakhat chuan interview turin an ron ko ta thlat mai maktak mai chu company a chuan haruna kha alo thok ve thlat mai nagini a mu vele chuan ron panin akyanga chuan a ron thunga la nagini chuan mi panhai om chu nuama ti lo wangin akal sun ngal mak ma se harun chuan ron umzuin akai dinga min hlau su engtin ma ka ti lawang che ma se he company tha ania keima wangin ilo homayang ti ka hlawa atita a an pu ber hne na po nagini chu na pe sham turin alo ngen ve bok ti chuan haruna soipuina zara te po anyang chu nagini chuan na anei ve ta
receptionist anga thu in a hlawzat ve chu advance in alangala achung te ti lom nan an kuta hlan ngal bok chutianga na aneya a hlawzat ve hial alo chu nu ve ta ga chuan achung te pon an en dan an thlak danglam tangal veka amma a haureng chin kha nui sangin an be ve theita kar ni thum training akal nu chuan ana chu pangai takin zum ve ta a thopui te nena anin kom tamzel ta ka chuan haruna chanchin chu a shal bel pha lo theilo ani po hi mangai na konga alo van duai ve hle lo ni in bial nu hausa tak nei ma se a bial nu chuan ril run na takalo siamin alo ban mak ni turani ma se harun hian a ril runat lai ber pon mi ti hlim chu a thul ngai chawng lo ti chu mi te soi mai phal hau lo ani thung hun lo liam zelin a thokrei ve tial tiala nagini chuan harun chu angai na ve tul tul tat mai harun po chuan nagini chu anelin fel ati ema azuna awai chan ta chu ani bere afarnu ne na te chuan a chanchin soin a fel zia te le a in ngai tlom zia te sum ringot umi ani lo zia te chu a soi ve luama azuna awai to thu te a sei zel ta ka chuan afarnu po chuan bo zui turin alo fui ve pokani sultan alma khan led le taila sultan chu atna a boy lai chuan anupui chuan honeymoon man pui tur chuan alo ngen ve sek mai ama shim po anin to sa na ga line hetia lo tur ve sek na hi athin chuan a tuar telova vien le chepin katna poi mo ze hi shelovem ni nanga nuam tol du mai boy pui man kan lo ati ta shoka zana te chuan akia nga anupui chu mureng ma se ariru eroin nagini ba ka don theilova anun dan te shep chu shiom atingei mai anupui phun chiar la tuk na thok pe mangsi lo du changkang si nen te chuan te khin velin nagini ang mei che in ngai tlom chu angai ngei maya meeting an nei lai te chuan alo mi thlale veng zelani chutiang bokin nagini po hi ala danglam chuang bi khau lo sultan ka athin lunga hlan ma sak per alina angin alla mangai renga chanchin buvela anupui thar ne na anlo lan chang te chuan athin lung chu chemte a chhun ang mein allana tlat thin a omdan chu ama lo thlir reng thin tu harun chuan alo shethiam ve emni o achan awazot tangengi a mase nagini chuan alo ze plat ni e thil soinuam tak chu ani hau lawang mase harun hian abeidon sandu hau lo maya mishin kan ni chung chuan ril rundat na te taksanat na te chu kan ton turania mase kan na hlendon lawania ti in alo la nem ve sham to pani nikha chu nagini na achanga ho chin na ba su strike wangin antlan theita tlatlova hona tura nei lo chu ani der mai harun chuan ka thlang che thi in alo som pata nagini po chu achwang ve mai bok mase kungsira dingin pangpar chu awalei sakta tlat mai nagini pian chamani ti alo sharu kiau chu ni in nagini po chuan makati ve viau chuta restaurant a chulpuya som tlatin cake te chu alei saka happy birthday la te chu saksakin a thei to pachwani nagini chu lom ve viawin a pian chamlom saktu ani voi khatna hial nima sela achungten an haulo nan a ma the ang bera ho chu angai buksi an ho harang ti a hlau luata a hlimpo a hlim hlei thei meulo chuta restaurant atanga an chua chuan haruna kar chu konglaka a chele tatlat maile an siam chata in an thlen meu chuan zingdar khat a rider to lengal akazin chuan mi papakhat ne na anron in thla chu lo mu in ngai dana nei ngal topa an chung kwa chuan nagini chu mei chele player tak ni tura an ring nget ngal bur maya chungkam chi tak chuan anron haule clear mai an pan hi chuan an ngai anga thila thlen lo zia te chu soima se an oidu to tlat si lo chuta anu te chuan kan chung kwa min ti ming chha ti in athom no chu aron pai chuak to veka nagini chu an ina tang chuan nu chuak chu ani ta der mai an ti dan em chu haruna tan po chuan sha thiam awahan har tak akhongai lut tuk chuan akara chuan tirin aphur hole ta topa kong an tlan lai te chuan nagini chuan amitue shu fapa engma ti swal nei lo chung khan a chung te deu sole mu sit chu adunga mangai nekin an hnar jok si harun chuan nagini thil ton te shep chu rap thla ka ti na khongai ema lungai reng su tia nemin ti ngai na waka shal big lawa wang chuan anupuit ni turin asom ta tup maya kalna tura nei box si lawa achung te lai nan du box si lo nupa anin siam mai lo chuan nagini chan chu kholaya wa ve chu ani mai sia amai ro chu anruam man na angin thil chu a thleng theitlat lo haruna nu chuan nagini chu afapatan adu lo mai po ni lovin amuniam em maya
afapa chuan abial nu masa chung ko hausa takami nge khanei se do ni Harun chuan anu hne na athiam ang tokin nagini anei du thole amangai thu chu shilve ma se anu ril ru chu athlak thei haulo nagini te ang mei chemal eng ang chung kwa chang lo chur chuange di po shat lo chu inei lowang atimau se nagini shat phak vika ala soi tun zoi nagini tan chuan borwa ka thamral dei chu achak nge yangle chu tiang din huna adin ta ka chuan zangai na dilin atuk jing kara chuan an pathian hne na achong trai tat top maya mase atong trai laklo lai em po hi za zo lovin haruna nu chuan arun an khum ta chiam mai tongkam setak tak manga amu si zia asoi nual nu chuan nagini po angoi zo talo lungai reng su ifa pa hi ka nei lawang ti ina kal san ta engtin tin emo hom chu mufu in chu ta chuan a lut vele ta roi mai a u ne na chanchin vashilin adin munte chu avashil ve ngala mase a u chuan ron ngai to angang mai an nam dana chuan meichia mani om chu an za om lawin mi in an ngai kholo chen ti sha in ama a om ringo chu tha ti lo thu a ron shil mol mola ama ero chu anaw hian du thlan tur danga nei to si lawatin ni le lampanga sultan anu puipo a birthday lo nai ve reng maya a birthday thil pe ka tan apasal ne na chuan lunglian tak angien hem mai chuta khuvel mun sang sang fan pui turin alangyan zui sultan ngai dan nil lo lut tuk chu anui huk ringot sum khoral nom chen che hi thiama second khatlek po ibula chon shem mun ang mai ni ati khum ta mak mai le atong khum dan wang chon anu pui chu alung oi lo hle nyang apa in lama chon a Hasan ta ya tlai lo ni chuan api chon ko ho tur chuan a han Noor ve a mase sultan chon a du to tlat lo ani ang me che pui tling lo lut tuk ne na in kung kai ka du to lo ti in a chang thlot ti luina in nu pa chuan an in siam thei te meu mai mase mangai na ero tu manor lui chi ani lawaniange sultan ril ruput mang chu api chuan lo hai lo ngang aniang nagini khan ingai tuan alalwa khadani tiro ti ina zot ta topa sultan chuan di ka tinga nganiang chan ngai na po shelo chuta api chuan idule amamo ti sakla achung te po puiro mase athin lung chu ti na sak to su tin ama awangin inu pakar boy phasu se atita ti chuan api thu zom chuan sultan chu ache chuak ta a na tho na china te vakalin nagini chu awazong ta chiam mai an omna chin thleng chuan avadapa mase tu te ma chuan an pem na an lo resi lo ma han lak chhun zom vak dan tur awahan wang em nagini chu ma son zelin an manager chuan thok tha ati em wang chuan akai san tir hiala harun po hian ala zui de te tringani ome ama ero chu nagini hian ngaina ve vyo ma se akhonga iwan ringo ta in nei te chu thil dik ni berina sha si lawa harun an amangai za shilin a hun liam ta tele abial nu hluin abandan vel te chu shil ma se nagini chuan anu puini tura asom na chu ala pom ngam chuang tatlo mase a u ne na chanchina shil chuan a u chuan nei turin alo du sakna samaya a u in phone kal tlanga haruna abia ka changphe chuan mi fel takani kha ti ina fakhialani chutianga u naw nu nge pon nei tura anor ta ka chuan nagini chu in ngai to afilin haruna hne na engkim shil chu tha atita a mase a chanchin a soi tran chautia harun chuan lo pot chatin I hun kal to min shil khan omzia nei lo I hlim na tur lampana kalpui chika du ber alo ti a in ngai to na ni khat hun ka pele chenga min nei du thlot lawani pon ka ti boy lawang che ti in an in kal san le tariani hemi nu hian harun chu in lama chuan ho in anu chuan nagini nei a phal sak theinan a farnu nen chuan chanan lata a harun chuan nagini min nei tir lo chuan ramdanga ka tlan bo pui mai don ania ti chuan han a vawela a farnu la chuan phal sak mai turin alo thlem ve char bok ti chuan an u naw chu an tang rwal thiam bok anyang a to pa chuan anu chu an min thei ta ni heti layan le lama sultan chu nagini zongin ala buai khop maya thlathum chung meu alo zon to awangin a alo chau to mun tin dap ma se a muzo tlat silawa ati ngai na shelo chuan phone bu chu kevin nagini ti ming pu zong chu a in dotina call ta ngawa mase abyak tum tak a call fu don chia tia chuan api in thulom omaron shil tatlat anu pui chuan na walo pai ve reng mai allom lut tuk chu athil ti lai po da maka atlan hotanal nal mai ni nagini pon le lama din mun chu a nge zo be sayin haruna somna chu apom fil ve ta a kum tam malo wa waina nung chon to turin harun nen chuan ani nei ve ta
a ubia nga chuan lawm wangin mitwe luang hiala haruna nu eru in hlim mela puviau lo thung heti hi chuan nagini po ngai ngam takin om ve thei to a ama mangai tu haruna atong chu wa nei a in ti hle a pasal thar nen chuan bul chan tha anni ta buka a hna chu bansana in lama om tam jok tur chuan rem an ruat ngal ta rum rum mai nagini chuan a hna chu ui viang ma se a pasal thu chu a oi ve mai buka ma se he an thutluk na hian anu ne na anin kara chuan buaina a thlen zual pha don tlat ani nei nu lo ka tang chuan anu chuan soi sel ngal bor borin thuam choma nei lo thu te chu ngei om tak hian a soi chuak vela fasha ani na te chu deu so o ka tak hian a cham chuak ta vela ni tin harunan anu pui hi kar ni khat vel honeymoon man puya du ti a soi po khan anu chu lo tong le watin in nei na sum tam taki puk do a nai tho angai lom alo ti tat si haruna ti ngai na shelo chuan anu phun reng tur ti zia omnan an honeymoon po chu a cancel ta ringot mai ani an in an ompui zong zong te chu anu chuan ban vekin eng kim chu nagini tho tura chuan a ruat ta fika anu lom na tur ani chuan ti in nagini po chuan shom ti chung chung chuan a thok ngal bor bor boka amai ro chu eng tiang khopon thokha se anu chu alom zo tlat lo ka fa pa hi kala ka tangin min ruk sak to a he in chunga le zel hi chuan ro ron rel tum su at ti er du chaw nagini che dana piang chu a soi sel sak mai ba ka kanu ti pon min ko su ala ti ta deu deu ani nagini chuan shioma ti em maya mitui tla zoi zoi chungin anu hne na chuan engma ru ka tum lo kanu ti ko tu le chung kwa tur ka du ve a chu zong chu ni mai ati ve sapa a shiom ti lut tuk chu pon ste pa thuin a trap zoi zoi ringot haruna ron ho chuan engti ziange ti in ron zot ngala thil omzia te han shil ve chuan harun pon a khongai nge mai mase atan po chuan ti ngai na awawang tak kanu hi chu athin chi ve a isha thia mangai kammangai tlat che chuan engti ka emu ammangai ve mayang che ti in athiam ang tok chuan a hnem ve tu pani sultan apo an nalama kal turin akara chuan alo chuang ve meka mase kalkongwa chuan nagini u chu a mufu ta thut mai a driver hne na chuan zui tura shil ngalin an zui ngal vat drenga mase traffic light chuan lodangin an hlo phata nagini chu he khopuya hian a om chiang mai ti in abe se na san pha ta hlea angai tuana satluata mutpu amu thei ngai lovani sultan hian anu pui hi ngai na lo viau ma se anu pui hi chuan ammangai ngetlat mai sia engtiang pon sultan hian tong kumin aril ru ti na sangma se ammangai na adai ngai chuang lovani sultan ve thung chuan ani nei na hi enga waka ngai lova annaw pai wang chuan anu pui chu angai theilui ve sham sham ani bere lelama nagini te in nei tangin thlan hi lai alo liam ve ta a anu ne na anin kar chuan ma ala son thei tlat lo apasal ne na chuan naute hi paila inu hi ka chunga alom ve mi alo mo ti ina ngai dana han shila ma se harun chuan an sum din mun la that lo thu suin rethei takin ka seliana ka fa tur chu a rethei ve ka phal lo atimau mai si kumtlem te mi lo ngak la kandin mun thathuna fa chu kan nei don alom ti in anu pui chu a thlem sham sham ani ti chuan sultan anu pui po chuan naw chu thlakwa lai lo pai ve tareng maya amai ro chu apasal chuan nagini chu alo la zong chun zom rengani ti a she chuak ta a assistant chu bia in sultan an azon mu mai lo nan thei top lo chuala sum tam taka piang che ti na lo tham mak ma se apasal chuan annung lama tang chuan aron man chiang nge mai a phone chu lak sakin ama assistant nge chu alo bia ti aron sheta chuta a assistant chu shemna na satak be in a ho te a soi saktir ta shepa heta tang cha hian ani thudi ka sha tak ni amma da ya nagini ma anin ti boina video zong zong te kha an ma ni lo ti viral fe kani ti che chawin nagini chu alo ring swal reng ti a in sheta a anu pui chu amale a chung te bum tu a pu in a chwa chal ta riap maya ma se anu pui hian anaw pai lai chu alo chuan lam thiam ngang mai si chuta nu pui nei reng chunga me chedang ngai zonga ala pu le chui sultana in sum zo to lo chuan a maya a beng te thoya nagini chau kha ka me che mangai alania ka mangai reng bukang ti in thena rotta ma se anu pui hi azam che e lo ke ka nei lo che chuan tu man an nei bik lawang che tin ala vaulet sek ngam tlat sultan ning lut tuk chuan pona kai chwa tumin abana chon han pot dora ma se alu chu kong khara chon na topal ta hlo mai chuta stepa chon ala lum thlazui refi hospital an boy pui zui nu chuan anaw pai lai chu doctor ten anjai chuak thei hlawa
Mase anuero chu thisina lo nem luata adam zo ta lo Sultan chuan atum reng wang ni haulovin amanu pui ngei chu athatani ta der mai afa chu nu tel lova a seilen angai don ta chung kwa anin ngir ngolo nan api chuan thil thlen dan chu zep tlat ma se sultan chu adem hle a sultan an afanu pom atum ve po chuan alo pal lek lo ikut ngein anu nun na ilak saka pa ni tlak in lo ti in tuna chang chuan ka tupai ni to lo ati hialani amai ro chu an thu soi zong zong hi apate chon alo she phatlat maile afanu thi chan dik tak chu ashita athin rim lut tuk chu in hervutin asilai da tha chu ala tanghala sultan chu ka hluma tumta anu pui chuan engthil nge ti tum ti in alo dang beta thil omzia dik tak a han shil chuan anu pui po chuan sultan chu a en tlok tlok ringot ti chuan thok le khata apate chu che thutin silai chu a met puak ta masela sultana silai mudon tur ai chu api chuan alo don khal ta thlat maile thisen bono in chuata chuan atluta reng mai sultan chuan chap chung chuan a han au vak vaka mase chang tu tura om to silo apate po athil ti wang chuan stroke nei ve ngalin ataksa chu azeng le zela anin chung chu sultana thil ti wang chuan abuai zo ta vek maile hetiang ania wang hian afa po chu apate nu pui chuan enkol chhun zomin sultana khoi po chu a phal saklawa ina tang chuan no chhuak bukin athil tin annu na ti sia chian zia te chu chiang takin a shilbok heta china hian sultan po ina tanga hlataka tlan buwin a chung ti le mel sha te mu phak lo thurin a bibo ta dai ani hun liam ve zelin kumli la liam ve ta ti a chuan pakistan lama alo kir ve le ta a lo hlanin apate chu alo boral ve to ti po she ve ta a chung te pathum thana han en chuan in thiam lo na hlirina khatani bere amai ro chu amangai ber anei theilo wanga anan na kha sherengin afanu hi chu chan azuam to tatlo engpo thleng se thei top chu atumta chuan apate nu pui hne na avakalin ngai dam chu avadil ta afanu chu voi khattal mu avadil ani masela apate nu pui tan chuan ngai dam harvia waniang ka chung kwa min ti chha saka ka dam chu ngin ka ngai dam lowang che alo ti thlot sultana tan chuan abedon thlau via wang mase beidon mai ai chuan apate du dan khati puitlin sakatum zokta ka fanu ming zo in news channel ka siamang ti in thlanna ka tling ani chuan ka fanu min mu ti rangche ati ve tanga tani ni kha chu business trip in Lahore sultan chu azin loka chu ta chuan a mo tu ang deuh mai chu a mu fu ta karatang chuan chungalin chunu en chiang tur chuan vakal naya tu dang ni lovin a thin lung lo khatu nagini kha alo ni reng mai biak chu achak ngang maya mase anat bozo kang ti hlawin atnai thangam si lo nagini chuan apasal tan sana chu a han en sak bela mase aman to ema wan chuan leingam lovin a kalsan le top chu sultan chuan lo murengin sana chu alei tangata nagini che zia chu en zui rengin athil en to reng reng chu alo le ngal mak zel top nagini thil e lai te chu en ngoi ngoin anun hlui te chu angai to chuak zu chuta adu na chu amma ai na zual nge mai nagini chu apasala farnu nen chuan ti tui in sultanan alo zui ve reng ani ti po chu alo shelawa an in thlengin alo zui ru reng ani ti po chu a shi haulo hemini tang hian sultan chuan a vei chhun zom le chiang kher mai mase mi pasana a enna chanti kha enge omzia ni ang pasala lo nei to tina emni atu ka chuan a champa hne na nagini a mu thu chu shilin a phur maya mase a champa chuan pasala nei to chuan tibuai mi asung che ti in thuro na lo pengal pasal nei eng ang poni sela min lam mangai reng thawang ti in sultan hi atang ve thlat thung ti chuan nagini nun dan zong zong zir chiang tur chuan private investigator ruaita heta tang hian pasala lo nei to ti she thein a pasal po chu a chui chian tir ta veka an chung ko in real bol dan thlengin a sha thei pha ta ni a mai se mangai berin pasala lo nei to tak sia chuan aril ro chu ana ve khop maya mase atani tir chu alatum sham tho nagin hi apasal la ka ti luina ala sang lovin abula changa azuna wai tira tum le tangat maya annu pa inkara chuan hema zep tan don ta athil ti theina mangin harun chu atna atangina bantira nadang reng reng po mu thelo turina siam ta hei hian an chung ko din mun chu a vochena sa ema an ko sak a har sa to te lul nen harun chu abeidun pha na sakher mai
masila hetia abeidun lai tak hian sultan chuan a office a narwa ka omti midangkal tlangin alo shat tir zewa a media company a manager ni turin a somta a me chedu ber pasal chu sultan chuan a soi sa chak khop maya mase naginin a huat zual pha angti a hlo ta shelo angin a sham shamani haruna po chu a hlim hle a abeidon lai taka hna lo petu chu a za thiam hle bok heti lai hian nagini pon thil pek mak thak mai hi alo dunga dor sang sanga a leingam lo thil ti kha bo moi taka hian lo in khung khomin mi tu ti shat lo chuan alo peringot mai a u han ron po chuan haruna pek zen yang a thiam ang to kina dol ve che ni kha alo ti saka nagini po chuan a oi ve mai poka nagini a mu tam the nan sultan chuan ram man na dang lo nei le in harun ne na chuan karachi a in le lo le kar ka pe chewanga chuta inom chuan I hlopu apungang atita chutiang em a offer thate chu tu in nge nar phalang phur takin amale achung te chu karachi om tur chuan anjil ru an lo siam ngal thlap amai ro chu karachi hi naginin anuna thilrap thlak tak aton na mun kha ani sia chulai muna kirle ai chuan thi po athlang jok nge yang le haruna te chung la chuan kal a she na chan an sheve der si lo han shil don se an thin shik phang ti hlau bok si a chung te chuan lahor hi nuama tilak lo nyang ti in ngai dan an lo nei ta vel to pani haruna chuan na pa ngai nei in a hlo te po a lak thatta ka chuan in chunga che tur ompui po anu chuan ruai vele ta nageni po ha dam ve diwang sultan la chuan lola a chil chhun zom zelin haruna faila nagini number in ziak te chu avakol chin vel hiala nageni o asha chingot po chuan atuiral lo chau maya athalak te en ngoi ngoin afa te chu angai to chuak tel zela chung ko din pui chu achak em ringot mai ani ti chuan adu angin nageni a mu thei bok silawa afa tal chu mu atum ta apute nu pui chu wa panin afa chu mu tir turin awangen le tangot maya mase angin na chu alo la nol saklat si chuta athin chu arim ve ta dan ang thlapin ka fanu hi ka kuta omang ti venga tin mala ka tum ngal maka hetiang ani don chuan ti in atuk la la chuan afanu chu apate nu pui chuan ramdanga atlan po pui ve ngal mak bok sultan chuan afanu chu mu pha lova a om dai ti asha chuan athinarim khop maya mase in ngai to har lewatin afanu chu api kyanga chuan himdam takin a om thawalom ti in a in nem le ta ni ti chuan afanu akyanga a om tir thei ta lova chuan nagini a buk chuan in sorbing atum le ta anu pakar chu po chen tumin aril ru chu aseng le tran mal mal me ni nakina chuan nagini po karachi lama in suntur chuan aril ru lo siam fil ve ta anin thar chu nuaman ti in fati chanlen nan pun an otviau harun chuan amma aina sa a na athoa anu pui mamole o zong ang te chu leisak the achak ti soi ve neu newa mase nagini chuan namin tho san ring bik lovin kakyang om tamla kalom zo kang ti in lo nim ve bok an burwa terem felin ti fel tur ang an ti fel nu chuan harun chu na chhun zom tur chuan sultan office a ava in report vele a sultan chuan haruna sanabun lai chu mu in isana chu avamoi ve te han ti vela harun chuan kanu min le sakani hi alo ti ve mai bok harunan anu puiron sei chwa ta ka chuan sultan chuan rem chang alo la in anu pachan chin chu a zo bel sau sawa harunan kanu puite chuan ama ka hmangai aina sa in min hmangai lom ati ta ka chuan sultan a thin rung chu aron sapap mai chuta ti da na ngai to chuak le ta nagini chu kor thar le sakin haruna chu apia an company party na tel tur chuan a sombok ti chuan nagini chuan a kor thar chu apasal le sake motive mai in a ha chuak ta party na chuan apasal bul che ta ding ve in azam ve hle ti po a umda na sha ta ni harun la chuan atna thona pa chu fakvel lo amin kamera ma te chuan fil zia le a hnoya na tho anom zia te chu asoi bang lawani nakina chuan haruna thona company nei tu chu stage aron chuak ta zan mai le naginin a mela han mu chia chu a thlan ngal bor pora a pasalin alongai san chin em chu anun ti chia sak tu sultan ngei kha alo ni si a om ngai ni shelo chu bathroom a tlan lutin awa thutlok tluk ringota abenga chuan sultan an atong khum na zong te kha aron rinon tluk mai ni azia de unu chuan borwak tha hip turin pona athule a chutale sultan chuan ron pan ta them mai thinrim o takhian nagini chuan kal bo ro alo ti maka mase sultan chuan
inun ka siam rem sak che chu nuami ti bokem ikor hak lai te I pasal na te hi karwa man na vek ani hi atita a Nagini chuan akor hak lai chu po thler ngal vek mai avahan chak tak Sultan chu ron tong chhun zom le in anupuya ni ma chu be do na tum lo zia chu asoya mase asei zo man trep dia harun chu alo lang le thut mai Nagin chuan apasal chu nget takalo wanin a omanom lo thu chu alo shil ngala chuta thutam an sui ma chuan ni kho shilowin atluta thut mai damdoi ina shwain doctor chuan alo endika a endik na lama chuan thulom oman shiveta Nagini chuan naw lo pai ve ta reng mai kum tam tak van duai le shi om tia hun alo man to nuwa hlimna anei ve theita an nu pa chu in komel melin an falo piang tur ta na an du chu sam te chu an soi don ve vela an hlim dun nge mai ma se an thil soi ve lo ngai tharu ve reng tu sultan atan chuan lomna tura om hau lo an hlimna chu Nagini anei le theina tura kongdal tulian tak ani miau sia harun om lo hlan chu vatin sultan chu avalut ve ngala mase Nagini chuan alo hlawe moti tur hian alo vin ngal hlur mai hunkal to te wang khan ngai dam chu adil ngal mulmula mase Nagini chuan andat na te kha athe ngil ngal vekin angai dam mut thei bik si haruna pen ri chu sha in Nagin chuan min kal san phut mai ro ti na nge na sultan chuan engkim chu puan chwa pui vek cha hle ma se Nagini mi tui wang chuan a insum ta Sharma parda phena chuan biru in a inthiar film ta Sharma ni haruna lo lu vele chuan Nagini chuan ho adu thu soin ani po chuan a in siam fel pui ta sok soka a mei se mangai ber bidangin an ngai saka an dot lai vel chu sultan chuan thakhur zoi zoi chuan alo thlir ngoi ngoi top ina an thlen nu chuan Nagini chuan sultana thil pek ni oma asha te chu a hal ta veka asha chhuat theina tur reng reng chu thai bo veka du ni masela theingila tumna sat po le angai to zual zel si zana te po chuan mu theilo na na mang ta hial mai heti lai han sultan ro chuan Nagini hi a hnai zual zel dan tur lo ngai to a sau sau zoka harun atlun nan kar te chu apeta hiala hetiang khopa du saktu hne na chuan harun la hi atlang nel sau lo thei si lo sultan hne na chuan an nu pa in kar chu sep nei hau lovina soita phiar phiar mai si Nagini po chuan hemi te panhi in kom ngei to dan hi alo hai bik si lawa lo thona chuan a thinlung chu aron lo khat tu tu harun hne na chuan sultan hi hnai vak to lo la chaang mana me che pakhat a mosit vel wangin amwal pho shep to nia o atia mase harun chuan chutia hnai lo ri ngot na chan tur a shebok si lo kha me che khan ati dik lo ma sa nyang chu ani lo pon politics lama in be na chi khada nyang ati sak dei bok si a pasal thulak dan vela tang chuan thu dik shil chu a thei lo tul tul don tlat a khovel chu ipik ngoi ngoi na sha a in sum zo lo chuan in chung bung ruwa te chu a pai dar ta chuai chuai top mai ni a chung te chuan chutia a che na chan chu anaw pai wang an bu saka a om anom deuh nan haruna chuan a hna chol sanin a bazar pui ta topani mase chutia an nu pa an bazar bik chu sultan chuan lo thiekin harun chu ko pen da na ngai tua ta harun chu vakolin na poimo chuan lamin office kal tur chuan a shil ta daya chuta haruna atir bo hlan chuan Nagini chu alo hel ngal chat Nagini hne na chuan ngai dama handil le tran tamol mula haruna te angmi rethei lu tu khian a phul lol lo che ti te chuan a thlem vela Nagini chuan athu soite chu enga ma ngai lo mangai na ishe thiam tak tak ani chuan ka hlim na du in min kal san mai ta che ati khum sak chumi nu chuan asim kar chu phoin sultana laka changa hla thei ang bera umdan ngot chu angai to zom ha amai ro chu abe se lo takin apasala nu chuan sultana chu an ina zanja kil tur chuan a du ta tlat mai hetia ati na chan chu sultan hi afanu nen in nel sela adua engtika emo sultan chu amak pa alani venge ya lo be se ni anurwa mana chu Nagini chuan thati lo hle in sultana zanja kil tur som chu thil ti chi ani lawang ti in thlema lo tum ngal mase anu chuan amonu tu soi chu enga ma angai sak du tlat lo zana lo ni chuan haruna farnu chu nala inti dam bera in chei ve in anu po chuan lo chuang ve hle a sultan laka amark ti thatte chu atum na sangei mai an tong dan le an chet vel dan chu sultan po chuan lo man thiam watin an lom tur tok lek chuan anui der vela mase chungril tak chuan aning ru viau thung reife an thu thau nu po a Nagini alolan mai lo ta ka chuan sultan chu bathroom makal chuan lamin a thau ta daya mase midang mu lo hlan chuan chauka alut zawin Nagini bok chu alo wadin chileta
min ngai dam thelo ni chuan thil thalo deuh ka ti mayang ti te chuan alo vo ti ti nagin ni lungphu chu arikin ari tut tut thei hial apasal chu ahuna tak lo lut lo se chu anin phormal phovek thei hialang nagin ni chu athu anga om tir thei tak lowa chuan sultan chuan ti dan dang ngai to in harun chu man tangkai tum le ta haruna bial nu hlui chu lo bia in haruna chungai zong thale tur chuan angen ta ti chuan atuk zana zanra kilpui tur chuan nagin ni te chungkwa chu asom ve ta nagin ni chuan shevya chung chuan a hun kal ta a mu sit na tongkam na tak tak adon na in nge chu alut le ta ngoi ringa a hun kal ta lo ngai tua reu reu lai te chuan sultan chuan lo mel rangin anin ngai zon lai hun kha angai to emo alo ti zoka an sol nu te chuan alung an ti leng emo alo ti velani haruna nu le farnu te la chuan sultan chu an lo bethale hiam hiam to maya an chung ko a mak padin hun lwa tura an du na te chu an tilang le na sa to mai mase sultan chuan thil dang soi de in harunan anna atin ziate asoi chhota vela atna hi atne so buka ramdanga ama anga thiam turwa zong te se ati tamak zui harun la chuan engma she thiam heklo alo phurin alo lom zok zama atlat ti chuan sultan rem ruan tang chuan thil chu kalpuin harun chu ramdanga alo wai chhun zom mal mala mase na interview tura lo lu chu tu dang ni lovin abial nu hlui ramshai chu lo ni tlat harun chu middle rutwang takani ti sha in ramshai chuan khunkal to awang khan ngai dam te adil ta ruama rin ange in harun chuan a kut von sakin angai dam thu a shil ve mai bok hetia an kut anin von sakla hi camera in an lo la reng ti rengan shisilo heti la hian in lama harun nu le afarnu te chu sultan chuan concert ticket le sakin ma alo la le ta ani la hian engma la chon she thiam si lo an phur em mai le ngal ti chuan le mani chawa in alo om nagini chu sultan chuan alo kal chil le zal zal to in a phone na thalak chu alo mu tir tange ya mase nagini chuan athil mu chu a oi phal tat lo kapasal hian min ler san lawang ti in harun chu ava phone tangala mase harun chuan alo pick up tlat lo anu pui chu a in ngai to boy thin ti sha in kola pick chuan abial nu hlui o a she phapalang ti alo hlawani sultan la chuan nagini chu ama a omlai ani awang chuan alaka angen ngol na sato em mai sia akut chu wanin kathena lokir le mairo ti in alo vau ti ti mul mul to nagini u chu lo kalin anal thawang chu arun hau ngal fata chu ti ni lo se sultan chuan aru bodu mai thei hialani nagini shi om tilut tuk chuan apasal nena engkim shil to mai chu duwa mase a u chuan ruk bawini khan ithiang lim na anlak lo hitu ma nan jing lova ipasal pon chu tiang buk chuan ngai dana nei don an mutleu pha mai mayang chi alo ti boxi nawashin nula ma shil na hun charun in herani chuan ala shil ve ma na atu kaloni chuan haruna nu chuan sultan chu kolin afanu chu angai na chi ani nge ni lo ti awazot ta topa sultan tan chuan ngai nat omvia lovanyang kopui tur ang chuan ka en lova ma se ka hu chuang lovania ti in alo chang anzar dan huam huam chu ning ruviaw ma se hemi te chung hi alamang tangkai du don thlat chi a be che phalbi katlo ama ero chu hetiringa ama anron be se zelani chuan a boi pha ve thei thlat si ngai tuana mangin a chanpa beroda ne na chuan haruna farnu ne hian in hol mai ro nagini le haruna anin chen huna inin kar chu iti chatle vek donya ati ta topa baroda chuan athil ti tir tum chu om anglawati mai ba ka nupui hwal nei lai reng ani sia anupui nei na turte po an boi pui tran to la ya nupui hwal dang lo nei dai te chu a om anglo ve em pukani mase sultan a chuan avauna ta dewaniang an hial thei ta thlatlo nakina chuan sultan angei chuan baroda chu haruna te na kalpuin haruna fernen chuan inrem tira tumta a barodan anu le pa te sum makta duai tam tel aro chun thu te chu soivelin haruna nu po chuan chu tiang mi hausa fa pa chu amak pa tan alo mel tai le ngal chatani an do soi chu nagin chuan man thiamin anu hne na chuan baroda chung te lam hanzir chiang ve phot ula ti in thuron alo pe fata mase anu chuan athu soi chu enga ma alo ngai sak du haulo athik emote chu alo ti sak du lek chau harun po chuan anu pui chu lo khap dain khadin ring hlel ong takin lo tung su sultana tan nom lo nga sin alo ti ve hial mai athu soi chu achung te chuan an ngai pui mo sak du tak tlat lowa chuan nagini chuan ti ngai na shelo hlea engtini motak sultana thanga an ok don ti asheran mai si
office lama po sultan rawam manna angin haruna bial nu hlui ramsha chuan na arun zom tange ya niu sapuang lai chu haruna farnu chuan alo mu ve nge mai chuta henu hian ka una pa hi are thei wangin a ban vela tuna an thok ho le tho si ati chuak ta hiala nagini ngai tuana chu akal thui ngal viau engpo chu ni se hun lo liam ve zelin nagini te nu pa po ani ne champha kumnga na alo ni ve tarenga nagini chuan apasal chu lo homa ve se adu ti shilin an anniversary chu loma du ti asoya harun po chuan ni e alo ti ve mai boka nagini chuan apasal ko thak tur alak saklai chuan a ipte tangin zungbun bom chu aron tlanola zana min surprise atum ve na nyang a ti in ngai thata khian anda let vele mai bok mase haruna office atanga ho atum lai chuan athil a churon tlale in ramshai chuan alo chhar zuya sultan hne na chuan hom ma angai thu chu soita bok mase sultan hian engtin nge harun te nu pa hilim taka an om aphalang in thana nai to sia ti swal kan nei thiang lo ti in I hom ma thelo ati tatlat mai chuta ramshai nen chuan ni dang ai re na an tho nan rem an ro sak in lama lo ngak reng tu nagini la chuan e tur tui nai tak tak ti lo siamin apasal chu lo ngak lel em mai sia masi alo ho the mai tak lo wa chuan office so wa kolta an tho pui pakhat chuan harun chu abel lui ramshai ne na an chua thu lo shit mo mai si ngai thata ka umna chi ani to tlat lo zanrei fe nu chuan harun chu lo ho ve thei cha in nagini lo tha tumbur ne na chuan thil om zia te a han shil zungzunga anupuin abial nu hluia thik te asha chuan ani te kha chu inga tan ma ka ti to hlei nim nangma chau ka hmangai to chelom ti chuan a thlem hal sok sok mai ani ti chuan a ipte zungbun bom chu phor chhuakin anupui chu anung oinan pe ka han tuma ma se bom chunga chuan zungbun reng alo om ta hau lo nagini ngai thalo laklo chuan ramshai pe ni kha atita eng ang khopon harun hi in soifia ma se omzia om thei to ri tlat lo ibial nu hluinen in lo in hmangai le palang ti in atna tang chuan bang turin nagini chuan Noor ta hial mai haruna tan chuan hetiang na tha le hloki kalsan mai mai chi ani der si lo annu pathu chu in mufu hlei thei talovin chuta china chuan anin hial tareng mai ani haruna farnu te in hwal ni tur lo thlen chuan ramshai po local ve a nagini nen ataka an voi khat in mu na ani nge reporter ani nangin ramshai chuan nagini chu a mu nu anga tiriawa kaushangin a main tv in lan to em tiazotin ma na bus attendant thin mi pane na in ti boy chem kha I anglu tuka atita a azona wang chuan nagini chu azam cheni mai dang ok noi chung chuan chutiang ka sher reng lo tia chan nu chuan akal san ta daya ma se a om dan le a chan dan vel chu ramshai dan chuan a rin hlel om tok le kanyang chu bus attendant chung chang kha chui zuya tumta a chhan te le me sha te chu bekwalin reilova a rin hlel na chu a dik ti sha in bus attendant chu nagini nge yani ti a she chuak ta a thil sha chwa chu haruna hne na va soi ngal vekin nagini interview an nei na te chu a entir ta veka harun chuan makti tak enin anupui chu alo hre chiang lo hle ti a in hre chuak ya lani chumi dan chuan harun chuan a ho vele anupui chu a chwa chhal ta ngala nagini chuan ramshai thil hai chwa vekani ti lo hre thiam ngalin thil omzia chu alo ze plem lo bus attendant ni te chu za thlang na ka shelo ka chung te support na ka thokani ve mai ati mak ani nam he chuan me chia ten en dan hi adang china bus attendant na ang te po me chen an tho chuan an en tleu ngal top zel mai ni ome harun chu anupui na lo tho chin wang chuan a thin rim lem lova ma se alo ze plat na khan ati thin urma zong ni in alang nagini chuan thil thleng chu ngai to chun zom neu newin hetiang le ka po a thin urani chuan sultan ane na kan inkar phe chu shal se engtin nge nyang ti in ariru chu akal thui viau moya le lama sultan a chuan harunan nagini tv alan na video kha alo muto ti asha chuan a thin rim hle a ramsai chu an khum chepin nagini ti shiom chu arem ti lo thu a au chwa pui ta tun mai atung vel dan hi ramshai chuan maktiviawin heti taka nagini thlawanga hodana hian thil ingi motak in thupa omte she thiam tatlap tani haruna te nupa inkar la chu ani tel chuan a khizau tul maya harun chuan ti dan ngai tu in hlo tamzok umzuin dubaya ko umri mayang atita nagini tan chuan alom umte chiam lo achan chu apasal ber dubaya umdei chuan a aina sa in sultan chu aron huang taw do na tin ni
Ramshai la chuan nu chui lo pe fal khopa Nageen and Sultan a beng lai video chu alo hai chuak le hlo to heta chang hian an hun kal to te chu she chhozelin Nageen le Sultan chu an lo in hwal to ti le Nageen chu mi swalin an lo kidnap to ti te chu a shele zela Sultan chu vaunan awa mangngal chat bok Sultan an inglu tuk chuan check chu sign sakin a petaringota ma se Ramshai hian sumalo du haulo check chu pothlerin haruna kalna turamin transfer la tok atita dai mai Ramshai hian haruna cha adua Sultan la in Nagini alo du ve ber bok ti an Mamta ve ve chuta in thurwalin an du ve ve nei tung chuan ma an la don ta a ma se heti anin rem siam la hi Ramshai thurwal pui pakha chuan video in alo la reng tlat mai engtika emo chuan Ramshai hian Sultan hi ala tal o tirdo ni in langa Dubai lampana haruna kalhun tur an nai tial tial ta ka chuan Nagini po hlauna ina khat tial tiala apasal om lo lan chuan Sultan chuan arubau du mayang ti a hlawani zana po chuan mu theilo khop hiala a in ngai to boy ta ka chuan ataksa chuan na tlin talo ni kho shelo watlu hialin damdo in lam an pan ta hiala doctor chuan enin aril rulama boina atong sa ti chu mu chuak ta amamo ber chu ama mangai tuin a ompui chu ani ber mai harun chuan anupui chu tia om chana chuan ama a in mo pu a anupui aya ngai poimo tur anei reng lo ti a in chuak bok ti chuan Dubai lam akal na tur po chu kan selfil vekin anupui chu enkol ri chota tum ta ni ama ero chu a khosak tum dana hian Sultan chu alom hau lo maya Dubai akal bo hlan tan roman na alo nei na sato te reng nen atlot le veksi hewang hian haruna laka chona lung oilo na savyau maya haruna chu va hau shipin ibana lekha ron thelutla in po kha thakha chungin chwasan ngalang chu ati khum ta mak mai harun chu shil ai le in Sultan mi zia te thu chu aum zia shilo viau hetia anpuin a an khum ship ta ka chuan Ramshai chuan lokai peng vatin anupui chanchin chu zep chen chung chuan a shil ta hetia a shil na chan chu in chen se ti wangani Ramshai chuan soi selin Nagini hi mana mi pakhat nen anin ngai zon line ruk bawani to a ati dap dapa mai chiami in an ruk to chuan an thiang hlimna an lak sak nge turangai na kha chun zomin haruna ril ru chu suk sak atum na sangang mai ma se harun chuan anupui soi chha chu alo phal lek lo Ramshai mai chuan beng churin kanupui mingki ti hliau reng su ang che ti na kal san mak masela ina thlen chuan anupui chuan a unne na amang an na alo soi bor meklat ruka tok to ti hi haruna te na ka chil don nge don lo tia ka ru aboi alo ti mol mai anupui ka atang nge ya thu sha chuan harun chu a thong kher mai Nagini nun hlui arin ai alo holam vak lo niang ti rin dan anei ta ti chuan nu chui pe tak Ramshai nen bus company pakhat chu kal chilin Nagini thopui chin pakhat ne na tang chuan anupui nun hlui chuan omlo tak chu avasheta vek mai kumkha le chen bumin alo om to ti in shachwakin haruna thinlung chu anata vong maya ma se Sultan na mingero atil ve ti ala shelo thung thinrim tak chuan ina hong halin Nagini bungrwa chu apek sakta suka chuak tur chuan a shilta athil sha zong te chu soi chuakin Nagini po chuan chan ngai na reng a shetalo nawi nei fil huna in chena lekha kan ti fil nga lang tia tong khum le in nang ang mi lep chian net second khat po kanun ka khoral du to law ati zui maka Nagini shi om tilut tuk om ngai na shilo chu ni kho shilowina tule ta hetiang ani ta ga chuan hospital lama bok chon an tan pheile ngala Sultan po chuan chanchin lo she ve in aron tlan ve ngal bok chuta Nagini ni kho shilo om lai chu rem changa la in Sultan chuan doctor chu silain atin tangota anau paila hi ti tlak sakang che ti na vauta doctor tan po chuan tu thlan tur wang ve waniang nau chu ati tlak sakta topani nakin dewa chuan Nagini chu lo har ve tang ya apuma chuan naw om to lo te sha chuan a ke che nga vek ma se angai to nu chuan Sultan na thilti ani chu a ring ta thlak mai le fin fia na chiang tak nei phe se chu ama kun nge in Sultan chu a that du hianang lelama Sultan po thilti wang chuan alo in thiam lo ve le sia Naginin chung ko dina fane a chak thin zia te chungai to chuak le no in a khongai le ta tlat mai ma se poi chu a khoi thui tlat to si siam that le dan om to der si lo a shi om ti lutuk chuan Nagini mulai ku chulak sakin adom tangoi ngoi ringota chutia ti wang chuan Nagini chu alo har zui Sultan chu an khumin ram huai ni kha ka pasal min umbo saknuwa ka famin tha sakle a
chu ti taka phuba ilak chak te chuan min that ta lo mai te che ati tor maya tuna chuan ama aina sama in nagin hian a khota ti a shatin sultan chuan shioma ti hle a in chirviau ma se ti ngai na om to si lo kati boy to ngai lowang che ti atia mina kalsan ta topa nagini tan chuan engkim thlen to nuwa ngai dam indil chu omzia om to lo nge mai hospital an chwa san nu thleng po chuan nagini chu apa ngai thei to lova engma elovin tu ma po chuan an betong zo me ulo haruna chuan ama thiam lo anga ngai le ma se ti ngai na vaka shibik box si lova anu pui chuan mu pe lovani ang ti in dubai lama kalsan chu tum le ta ni hetia thutluk na siam ve le hian ramshay la chu lo in rol vatin dubai a kal ve tor tho chu aron soinga tani chuta nagini ninglut tuk chuan thutik chu akim be in haruna hena chuan shilta min kalbo san don tho chuan engkim ka shilang che ti in sultana ne na ani ngai zon dan te ani nei ni tura akit nap tir dan te le mol pho taka asiam dan zong te chu ashil ta veka an chunga thil thalo thleng zong te po chu sultana malak na veka ni thu shil bokani chuta harun chu athin ur nge mai adupui ne na chuan engma kha ithiam lo om hle nem atira tangkha min shil chu sultan hian inuna ti shi om mi alowang atia ti chuan thin ur taka chhuakin sultan chu watha nge tumta ma se ramshay chuan engkim chu sultan a hne na alowa shile man tlat mai in vietnam bodyguard chanem tak chu lo din tir ta ngala harun awathen phei chuan musit taka lo tangkumin ini na le ini zong kha ke ma zar ve kani kha inu pui nge po khan nang a in ke min mangai ma sa zok alo ti kum mak mai chu mai tu tok lovin inu le farnu te nun na kha ingai lu ni chuan nagin hi chen ro ala ti ham zui haruna chu in sum zo to lovin sultana chu avarek chuta ma se abodi gar chuan thir tiang hian atu khuma anron vongal chur mai alu tang chuan thisen ron luang chuak ngalin ni khoshilovin om ngala sultan chuan agar te hne na chuan pai bo turin thu pe boka ma se van nei thlau takin an pai na hmun atang chuan kongkal te chuan an lo char le hlo maya hospital lampan puin darkar fe doctor ten an boy puin nuwa adin hmun chu a tha chho le theita chawani masila alu an na taka an fuwa ka wang hian a thua ka hliam tuar na sa hle in kumkhwa a zeng thei din hmuna ading thung ta ni achunga thil thleng wang chuan abial nu hlui ramshay chuan sultan chu a hot ta hlea haruna hi anupui nen in chantir du viau ma se heti em achunga thlentir hi chu phal bik lowatin ni ti chuan haruna chungte hne na chuan sultan chu police nen na report tu chuan anura ma se sultan te ang mi hausa chu an ni chung chuan an king hne don si lo an hin ma tangin an chizia chu en thareng to chu ni mai sia amai ro chu anun puma ti chha sak to awangin nagini chuan a hlau du to big thak lo apasal la ka thil sol ti tu chu ro rel na dik mu tir ngei tumin malak chu atum ta ramshay te na chuan vakalin sultan da dik lo taka chilai fin fiana an nei ang chu avadil ta ramshay po chuan alo pui ve vata ma se nagini ne na chuan nangma in police ne na chuan vakalang che ki chu kanu te na rei lo te ka tombo ri angai atia achan chu sultan a phatchan ta sia sultan an asya chwa chuan a chwa don thau lo ti a chiang ani nagini chu hospital a valet le in anu chu police station na kalpui tur chuan a soma ma se anu chuan a lo tu ho lo chutiang engma ti ngai lo ti na hoi san pak hetia ti na chan chu sultan chuan nagini chu a lo chet khale man peka haruna nu chu a noi thok pakhat va phone tirin sultan a in report ani chuan ifanu ina tuarang ti a lo vavin alo tir man mo alo nia hei wang hian anu chuan chet alo langam lo alo ni nagini ti ngai na shilo chuan aram shai buk chu in pui tir tumin avapan le ma se a ina chuan police holo omin ram shai chuan ama nun na ala ti an lo shile hlol mai si sultan chu arin phak bakin alo na sa alangai tu phak holo swal na po alo tingam vek mai ti a shata tul mai ti chuan le abul nai mi tenan tor zel ai chuan ama sultan a chu pachona tum ta ni sultan chu kolin angai thlak du zong tong kam chu angai thlak tir ta haruna le achung te hne na hian ka engkim ka lana ma se anni chuamin pusitin na tak takin ni tin min tong khum chin ati chanta haruna khan kan inkar thu a shat ni khan min chen fel thlap to a ti in ma ni chawa shing nun man ka du lo ati chhole ta ti chuan atopa min la nei du ngem ti zo na chu zota
Sultan atan chuan chu ai trong kam thulom chu a kher lowang ti chuan ka mei chi mangai ber ka ina alo lu don te chuan ti in carpet le pangpar tam tak te chu alo ba sai dia ma nagin ni ero han nui der ma se chungri la ahlim thlot lo ti a mela sha thung Sultan chuan thil thar tam tak lei sakin adot le maya ma se anupui ni tura som le don lai tak chuan nagin ni chu in sum zo ta lo mitui tla chung hian haruna a khongai thu shirin min nei don chuan haruna khan enkol na that tak don the nan tran pui shamla ti na nge na sultan chuan mak tak mein alo nial lo na samai kanu pui ni chung chuan itu tu ka tiang atinga tani kar ni thum liam nu chuan in thlan hun alo thleng ta a in be sei ang ngein sultan po chu thlan tin anita press conference na te chuan anu pui chung cha chumi te chuan zotin tinge nu thloi kheri ne ya an ti hiala an zo na zo du dan vel chu sultan chuan a hong ei mai ka mei che mangai ber soi cha piang chuan ka thin ur na an tuar nge nge yang ti in a volet ship mai ni tv lo en ring tu nagini po chu an nui su ringot ti chuan sultan chu in thlan na atling ta buka a thil du zong zong chu ata ani vek mai alom na tikim turin a do chu sam me cha chu anei ta bok nen anun chu vanram ta fwala ni ringot ti chuan ni thumara le nu chuan nagini ne na ani nei na dur chu abwa sei ta a ro pui thei ang pera bwa sein a in ren lo kher mai an in nei na chu tv a te pe chuak chur churin sultan chu a hlim vur vur hle maya moi taka in che nagini chu a en ngoi ngoi ring ringot mai ne ti chuan le hun ser chuan chen ta pui thiam chuan nagini chu zo na zo tin sultan hi ipasal ni turin ipomem ati chuan nagini chu angoi tatlat mai a trong du tak tlat lawa chuan sultan chuan pui thiam hne na kha chu kal kan mai ro ti na han nge na ma se pui thiam chuan nagini rem ti na til lo chuan in nei theilo a ti tlat mai bok si ti chuan pui thiam chuan nagini chu a han zot le ta chu ta chuan le nagini chu ding ta hloin sultan hi ka pasala tang ka pom lo ati ta sultan chuan a uange molati in thu tak soi ve te tv a kan long ring ania ati po chuan nagini chu thil tuma achiang klep he hun trai alo ngak ring to zok chu ni in camera tam tak ma chuan vakal hnain sultan an anuna ti chha dan zong zong chu asoi ta veka ani nei niam mi akit tap tir dan te abhum dan te le apasal laka ache dan zong zong te chu zeb nei haulovin asoi ta veka fin fiana an nei zong zong po chu ape ngal vek bok sultan chuan thin rim taka kai lutin chu thianga a omna chan chu a han zo ta ma se nagini chu ati thin rim zualang ti hlau bok si ama iri ru ka lo ti na sakwang cha shem na anga ka ngai mayang te chu a han ti le nu no vela amai ro chu nagini chuan haruna chia kha ka mangaya kalau let le na chan hi inun ti chiat ka du wang ani zok ti na chang ta sultan thin rim lu tuk chuan silai chu phor chuak nolin nagini chu ka a han tuma ma se nagini chuan lo chu sakwatin atin zok tamai mit tui luang zoi zoi chung chuan a pasal chung a chet dan ti khangai to chuak chuai chuain sultan ang leka ka kutami thi sen ka ti kai chuan ani ang chau ka ni don tia in nem sham shamin a in sum le ta amma ero chu silaya me po tak lo awang chuan sultan chuan deu so in na tak tak chuan a tong khum le tamai si chu ta nagini chu in sum du tabik lawin silai chu akka puak ta sultan chuan makat tilu tuka a en thlok thlok ringot haruna po chu lo lang ve lolin anupui chuan lo ko angal chu ta anin ko alai sultan an mu chuan nagini hian alo mangai ve hau lo ti chu apom ta harun chuan silai chu la in a me po ang chuan lan tira tum ta nagini chuan alo dang na sa ma se a in peta thawa damdo in khuma sultan chu mu in doctor ten thei to ban chuan nuwa alo har ve le riai riai mai police ho chu doctor chuan ko watin ama kap thu chu an han zot ngala nagini mil chu amit hla lo langin a hlimna chau chu adu sakta ti chuan theilowin police ho ne na chuan kema le kema ka in kapa haruna khan engma poya khoilawnia atita ti chuan reivak lo nuwa apangai berkal san chuan aboral zui tabok sultan aboral rol chuan nagine de nu pa in kar in shathiam lo na zong zong te chu abo tangal veka atopa chuan hlim takin an om ve ta ni